August ni ruk kumsang khazakwa somsari pangania nipui kholum wanglai takniin North Webster Tleirawl kumsom pasari upa Laurel Michel tan chuan zanhlimum tak turani mase zandar soma anha thona mun a chhuah san chu a chen sia tur omlovin about tlat maile Laurel Michel hi Mary somni pali kumsang khazakwa somnga pariata Richard Michel le Wilma Michel te inkara lo pianga umi panein nau mechia Sarah Michel aneya an chung kwa hian North Webster Indiana an khosa a naupang na chu an una wa inti thiam lo le invel jane ve fawma se anin po tlangin an ron upadeu dewa anin zom na po a tha hle ani Laurel hi me chengai nat om tak niin noi sen chunga midanga biak seu chhina wangin an chenom khoveng te po hian an ngai na hlom hleya midang khongai na angain me chenum nem le zaidam takania hei wang hian Tleirawl aron ni chaupoin an chenom khovenga naupangte te chuan an ngai na in an enton berani rimoi lam angai na in azai thiam hleya an kaushan zai pol member ani boka kumsom pasari upani chuan Wawei si high school lut turin ain ziak lut vea school lu ma chuan a chung te ti buai lawa amamo zwal pui a phushuk theinan tin restaurant a chuan waitress na thokin ain hlowa a thil ti to renga chhanem ngai chin tak ani china wangin reilawa a thon a an how tu te point an ngai nain du sakpo a hlo chau hle ani August ni ruk kumsang khazakwa somsari panga chuan Michel chung kwa de chu ni dangang thawin an ma ni ma chop cheu ti turin an boy sang towa zan masalama Laurel anaw serale an chanu pakhat chu anina ria khomin hemizing kar ma taka hian thawin jing boruak thiang tak dong turin ponan chhuaka heti la hian Laurel ti unaw zinga a upa ber bruce chu nupui nein a indang ve towa sipaya achan lai khodanga aum lai ani tlailama chuan Laurel chu a thona restaurant lama kalin zandar somthleng chuan na thoka a chiante ne na intihlim tura kalan rotna Adventureland omna lama chuan kal turin ain bua saya he park hi a thona restaurant achangin melchan ve vel le ka hla omani dora chwasan don chuan an tho pui pakhat chuan akkara tha ho tuma mase hongmai ala tumlo wangin moi nai takin alo nara ti chuan zandar som le minute som panga vela chuan a thona chu chwa sanin dor hlat zelin kong thim tial lam chu a hnai zela ti chuan dama mu le ni to lo turin thim cha lama chuan akal diam ta ni a chung te chuan a chian tinen hlim takin anin komtlang turan ngaya ama lo ngak ring tu a chian te lain a hnalama a chul deu wangin akal le man lova an ngaya a chan chu rei takan ngak to chung poin Laurel mer reng chu mu tur om theilawatin ni ti chuan akal don lova ngain anin ti hlim na mun tur Adventureland chu chwa sanin Warsaw Fair nei na lama chuan an kalta ni zanlaya chuan Laurel chiam pakhat chu Laurel te na chuan kalin an chian hau in mu khom na a Laurel in lan lo chan chu siata du wangania mase abe se lo takin Laurel chung de chuan in mutur in ni lovem ni Laurel alaron horeng reng lo tin an lo shil tamaya a chianu chuan an lo nga adan le aronin lan mi lo thu te asoi chuan Laurel nu le pa te chu an bing deuh ngal chuk chuka mase pa ber chu in beng dain Laurel chu nula puitling ane ve to dona ringamin reilo te la ngak le phodang tin anu pui chu a hnema mase darkar engamuzat aliam le hnuah po Laurel chuan ina thleng theilo jing darli arik meu chuan pa ber po a ommai mai the to bik lo ti chuan police lam chu kolin afanu chu mi bo angin a report ta ni police lam po che chuak ngalin Laurel bo thu chuan kho chunga fan chuak ngal hi ani bera anaw serizing thawin a u chanchena sia chuan shi omatiin a softball practice tur po chu chulatum ut uta
mase anu le pa te chuan a u chunga chuan engma a thleng lo wang tia an hnima wang le kaltura an ti lui tle to wangin ril ruwa kap cheu tuam chung chuan anin chu a chhuah san ve ta ni jingdar som le chan ve vela chuan sanghaman tu pa pakhat le afapa hian an sanghaman turin tuichunga mishing ruang ranlang chhuak hin hnuah thunei tu ten ruang an endik hnu darkar engemaza hnuah chu ruang chu Laurel Michele ruang ngai ti an fin fia thei ta ni ruang chu autopsy nei tura lak ngalania heti la hian in lama beisena sang takne na an fanu chanchin lo ngai chang tu anu le pa te chu an fanu ruang charani thu shil sha tan ni chuan pa ber chuan mi pa ania soi theilo ring takin riruna ememin atap chhuak khom homa nu ber wilma la chu tibok an ke som vek hi aningot mai Laurel now sera in an in thlendon chuan aning kota police motor tamlu tuk chuan athin phu chu atirang ngal dup dupa in chunga lu chia chu anu le pa chap a hmu chuan a u chunga thil thleng omang tur chu angai ruat thiama athi chiang turin apa chuan a u chu khovela om ve to lo thu a shil ve ta ni Laurel ban le adara chuan liam chete mu tor oma athi chan chu tuihak wang niin ataksa mundanga chuan liam na em ti soi tur mu turom lo ma se a liam om chunte an ena chang chuan Laurel chuan tu emo hena changa tal chhuwa atum niin an sia a heiba ka hian rong taka pong swalani achanchin chuan khotlang mi pui atira khelin ama ngai na tu no pangte te ri chuan an tuarin nu le patam tak andril runain an thin a ur hle boka hetiang khoparap thlaka Tleirawl fel le du chunga che tur hi rindan po an nei thiam lawani nu chui tu te chuan nu chui na thok ngalin thu she tu ne in chal te chu zonan zota papakhat Frank Overmar chuan Laurel ruang charna lui luan na pia loka a chen thu le a bauzang khan motor in khari char asia thu soya chu motor chu Oldsmobile car angkha niin abak chu chiang taka alo en lo thu soyani Laurel silver chi a beng be king le lam a phei khok a bra le a ke kor te baka a kor chung le a jeans ke kor a kong in kil lo le ziparin zip lo chu nakin zela ta na ala chang kai be sein nu chui tu de chuan an da cha a nu chui tu chen khatin victim te thil an kol anti bo tiang reng te hi crime story a po shia tur om fo to a hetia da cha zel hi thil chatak le enton tlak takani vandoi thlak takin heti hun lai hian tun lai angin thiamna ala sang lovin DNA test na kholte ala umlo bok nen nu chui na po hian ma ason mo hleya ti chuan case chu hanching let ve chinwa se omzia om theilo wangin zoi muangin ngai tha anita shet sheta thar thole ni chinwa se ma son na om thei tak tak lovani kumsang ni pasari alowin her chhuaka Indiana State Police Captain Kevin Smith chu Laurel case thar thole na a lead investigator ta narwadaniya Captain Kevin hi ma ni lu zo ve vo nangai poi mo tak amimal tak poa Laurel case thui chwani se ti tuaniya Laurel chung tele Laurel chu Laurel na dik pek ngei tumin ngor takin nu chui na chu atim tenen thokma se ma son na a om hlei thei tlat lawa an bei se na nei te po a chaw raw to in ril runa tak chungin case chu an top san le alo ngai ta ni Laurel nu le pa te po tar chak lo tak lo ni to in an fanwin Laurel na dik a hmu thei bei se na an la nei fana an kum alo upato in an shisel na po akum telin atla hniam zela ti chuan vandoi thlak takin kumsang hi som pahnia thali chau an kara tlain an boral ve ve ani kumsang hi som pathuma chuan nu pakhat Renee Sexton chuan nu chui tu te beng ver tak mai thu thlena neya kumsom paruk upani lai kumsang khazakwa somsari panga khan mi pa pakhat a date ve zoya chupa chu John Lehman ni yin party na an kaldu na chupa chuan an hokunga thu thin chhong tak maya soya
a chian pa Fred Bandy nen chuan tualan tha thu an puanga mase tungen thale an tual tha danero a soilo thonga no chui tu de chuan kumsang khazakwa somsari panga boral ve thau Laurel case nen chuan inzumna anayan jing hleya malak dan tur de chu an soi hawa kumsang hi songpaliya chuan thubeng verdang andong le ta hemi chum hi chuan patling hne na changin aniya Bill McDonald chuan kumsang khazakwa somsari panga a high school angkal lain Laureli boral nu deuh lok khan zan khat chu party na Fred Bandinen anin tonga Fred chuan Laureli ruang an charna bulbor vela chuan a chian pa nen tualan tha thu a shil tamaya he thu nu chui tu ten an sia chuan beisena thar nein Fred Bandy le John Limen te chu chui zui zai an rel ta ni anun hlui de chu chui le tin John Limen anun hluya chuan ren hlel tur sia tur omlawa ma se Fred Bandy chuan dan pal zutna anei nual to tian she theya kumsang ni pakhat le sang ni som paruka khan me chenau pang a khwai khema wangin manalo tok towa kumni vel zen zon chu lungina a hun alo mang to ani kumsang ni som pakwa alowin her chhuaka Laurel thom no te Tleirawl le a pheikhok an lo vun chatang tang de chu manchang kai tu min lead investigator atana an ruat Captain Smith Khan le chhuakin endik turin state laboratory ya DNA test turin athona tunlai thiamna sang tak manga enge mutak mu chwa abe se ani forensic scientist chuan ngor taka kar khat chuangan be hnuah an ha man ra dom tak chu an muta Laurel thom no a mi pa DNA om chu an mu chhuak thei ta hlo maya nu chui tu te po an phur tharin an thachum zau to te po ngairon ole ta a thom no a DNA profile mang chuan rin hlel mi engma za te chu an thli film thei ta a atopa chuan mi pahni chia an bang to chumi de chu tu dang ni lovin Fred Bandy le John Layman te kha an ni ti chuan January ni som pathum kumin kumsang ni som pathum khan no chui tu te nga hlel DNA test result chu alo chhuak ta a an be sayang ngein Laurel kora mi pa DNA le Fred DNA chu alawin mil te chia maya man theina warrant an dil chungin Layman DNA sample lak tumin an phe boy le ngala heiba ka hian Fred chu tualthattu ngei ani ti chiana fin fiana chafek fok nei dan an ngai to bokani an pahnia an chena in ve chu dapin chuta chuan kumsang khazakwa somsari pakhat khan Fred chuan Oldsmobile car anei chinti an che theita a amain witnessin Laurel ruang charna bula a bawzan khan Oldsmobile car a mu thu alo soi to ni kha Layman chu ai nam noi ngei ti chiana om velo ma se Tleirawl chuan February ni ruk kumsang ni somni pathuma manni yin first degree murder thu boy or tirania John Layman an man telve chan chu ama a chum ni ngot Fredan John Layman ne na tualan tha thu alo soi to wang kha ni manan ni hian kumsom ruk pasari ve ven ni towa Captain Smithin Laurel Laizon no serale ano chepa Bruce te chu tualthattu ne nge yan shiat manan ni thu an shil chuan makan tin an be sei to lo lama chu tiang thun dong chu sera chuan oi harati zok leya chu tiang tho sia chu alomom rualin alung chha thak tho soya anu le paten he thulom om she ve man lawa mon an liam chu poyatin alunga ti cheleya miswa te chu mani toin riru kaptu veng hok ma se kan ru natna tak takero abo pha theidon lawani hi tina soyani February ni somni pariat kumsang hi somni pathuma Fred le John Layman te chu kurta anin lana thiam launa an nei lawangin an lawyer te chuan thu boyan kalpuya ma se court chuan fin fiana om to te changin an ni pani chu kurta anin lan le ma bel chwa theile intiam kamna siampo phalavin lungina da turin rawarel saka April ni somni pali kumin kumsang hi somni pathum hian just chuan pre-trial nei turin thotluk na asiamani tunchum kan crime story chu kha zong kha niya video te ingai na song ani chuan min lo like in min lo share sak vela
channel te idu zong ani chuan mila subscribe ve turin karon ngen che ni